Kum 2023 December ni 11 a ni a, Rainbow Mizo Channel thirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin chibai kan buk leh theuh a cheu. Middle East buaina lam kan thlir hmain tawitein Manipur state-ah nimin lampangah khan inkahna a thleng a, chumi chungchang chu report han pe zawk ila, Meitei Police Commando te leh an militant hote Zofate chenna Hill District rawn panin buaina an rawn chawk chhuak a ni. Hetianga Meitei militant hote thahnem tak rawn thawk chhuak avang hian kan pasaltha te erawh an zam hauh lo a, Pen khat pawha hnungtawlh an tum lo a ni. Zofa ten kan delh chin ram te leh mipui nunaute venhimna atan theihtawpin an lo bei let a, self defence atana an lo bei letna avang hian inkahna lian tham tak mai Meitei ho leh Zofa te inkarah a chhuak zui ta a ni. Hetianga Meitei Police Commando te leh Meitei Militant Army Screen hote buaina siama an rawn chet hun hi Nimin zing dar sarih leh minute 45 atanga dar riat inkar velah khan rawn tan nia hriat a ni a. Hetianga Meitei Army screen tho ten buaina siama inkahna an rawn chawhchhuahna hmun hi Mapho Dam kan ti, KPI Kangpokpi District Frontline ah a ni a. Meitei militant Army screen tho te hian Mapho Dam-a Zofate chenna khua an rawn run thut a ni deuh ber a. Mapho Dam-a volunteer te Zofa pasal tha te hi mi thahnem tak an lo awm lem lo a, mahse hmelma Meitei Police Commando te leh militant ho te erawh chu an tam hle a ni tiin report hi kan dawng bawk a ni. Mahse kan sawi tak ang khan kan pasal tha te hian pen khat pawh hnung tawlh a dawi aw lo chhuah hi an tum lo hrim hrim a, Huaisen takin an lo bei let a ni. Meitei ho hi hnam dawi zep tak an ni tih a chiang hle a, hetianga buaina rawn siama rawn kal te hi chuti zat chu an ni e tih hi indona hmun a nih vangin sawi mai theih a ni lo a, mahse intam hlaih tak chu an ni a. Maphodam hmunah hian heavy firing exchange kan tih inkah tawnna lian tham tak mai a chhuak ta a. An inkah hun chhung hi report kan dawn atanga kan hriat dan chuan darkar khat ai maiin a rei zawk a ni. Tichuan silaia puaka inkahna a thleng a ni tih hi X platform lampangah hmuh tur a awm zui nghal nual a. Meitei ho chuan hill area cheng Zofate hian harsatna min siamsak a ni an ti a, buaina chawk chhuakin silai an hmet puak a, inkahna hi a thleng ta ni tiin min puh let ta thung a ni. Mahse, thil thlen dan dik tak erawh chu report kan rawn pek ang kha a ni a, Meitei ho hian buaina an siam a, Zofate luah chin Hill District hrang hrang border-ah buaina siamin inkahna an chawk chhuak deuh reng a, hmun hrang hrangah inkahna lian tham chu awm lo mahsela silai hmehpuah blank fire ang chi te a awm zeuh zeuh reng bawk a ni. Hetianga rawn titute hi Zofate ni lovin Meitei Army Screen thote leh Manipur State Chief Minister nihna chelh mektu leh Home Minister nihna chelh mektu N Biren Singh kaihhruai sorkar hnuaia Meitei Police Commando te an ni zawk a ni. Sawi tak angin Mapho dam hmunah hian hun eng emaw chen an inkah hnuah Meitei ho hian hnam dawizep an nih zia lantirin Tam hneh hle mah sela a hnungtawlh zawkah an tang a, hetianga Mapho Dam hmuna inkahtawnna hi darkar khat hnu velah a tawp zui ta a ni. Imphal khawpui atanga report kan dawn thenkhat atanga kan hriat dan chuan Meitei ho hian Christmas, Kristian te tana kan hunpui pawimawh tak leh New Year celebration kan hman hun chhung hian na taka min rawn beih an tum dawn niin a hriat a, Meitei firfiak pawl militant hrang hrang te leh Meitei Police Commando te nasa takin an inbuatsaih mek a ni tih report kan dawng bawk a, Mapho Dam hmuna inkahna thleng pawh hi a enchhinna mai chauh niin a hriat a, Zofate lam pawh hian enchhinna atan an hmang ve tho niin a lang bawk a, Zofate luah chin leh kan rah chin ram Hill District area zawng zawng hi hemi hun chhung hian venhim a nih theihna turin Zofate lamah pawh hian a tawi zawng leh a him zawngin han sawi tai la, inbuatsaihna felfai takin kalpui chhoh mek a ni a, thawhhona tha zawk leh kan vaia kan tantlan theihna tur leh Unity tha zawk a awm theihna turin Indigenous Tribal Leaders Forum, ITLF, chhungah pawh hian ruahmanna leh inbuatsaihna kalpui chhoh mek a ni a. Tribes hrang hrang chhunga volunteer kan pasal tha te a hrang hranga tang tawh lovin kan pasal tha volunteer te inzawmkhawmna United Tribal Volunteer, UTV, te chu din lo ni tawh mah sela chak zawka an din theihna tur leh thawhhona tha zawk an neih zel theihna turin ITLF hnuaiah hian ruahmanna siam chhoh mek a ni bawk a ni. Tichuan, kan hriat tak ang khan Mapho Dam-ah inkahna a thleng a, vanneihthlak takin Zofa pasal thate lamah nunna chan leh hliam tuar an awm lo niin a hriat a. Chutih rual chuan Meitei lampangah hian nunna chan leh hliam tuar an awm em tih hi indona hmunah hian hriat mai theih a ni ta lo a ni. Zofa Kristiante tana kan hunpui pawimawh tak mai Christmas leh a vuak vet vel, kum thar, New Year celebration kan neih hun chhungah te Imphal lampang atanga report kan dawn a a lan dan chuan min rawn beih ngei hi an tum dawn niin a hriat a, mahse chung beihna laka inveng him turin inbuatsaihna a awm mek a, inven himna satliah mai ni loin he hunpui chhung hian Meitei hote hian buaina siama Hill District hi an rawn bei a nih chuan rawn dai lut hmasa piang chu Na taka nuai darh turin inbuatsaihna kalpui a ni a, hei vang hian sum leh pai pawh mamawhna sang tak a awm mek a. Tichuan Rainbow Mizo Channel-in Manipur State-a Zofate tanpuina tura veh bur kan khawn chu a la kal chho mek zel a, kan unau Zofate tanpuina tur hian theihtawp chhuah insum nei ang ang te tanpuina veh bur kan khawn mekah hian rawn hlan theuh turin kan ngen cheu a. Tichuan tuna Vebur kan khawn mekah hian HYA Tattephai Branch, Dima Hasao, Assam atangin Manipur Zofate Christmas Gift, Christmas thilpek atan cheng singkhat zali Rainbow Mizo Channel chuan kan dawng a, Tattephai HYA Branch, Dima Hasao, Assam te inchungah kan lawm takzet a ni. Heti lai hian Meghalaya State Pastor te hnen atangin Rainbow Mizo Channel in ram leh hnam tana in thawhna hi fak awm kan tiin ropui kan ti hle a, Manipur Zofate tanpuina tura veh bur inkhawn mekah hian Shillong Pastor te chuan lawm takin cheng sanga kan rawn thawh e an ti a, Pastor te inchungah lawmthu kan sawi tak meuh bawk a ni. Heng harsatna leh manganna rapthlak tak tak mai tawk mektu kan unau Manipur State-a Zofate tanpuina tur atan hian Rainbow Mizo Channel-in veh bur kan khawn hun chhung hi a rei tawh dawn lo a, mahse chhungkaw hrang hrang ten Christmas atana kan bazar hun a lo thleng chho mek a, hei vang hian sum lamah chhungkaw tin ten harsatna kan tawk mek a ni tih a hriat a, tanpuina sum rawn lut hi beisei leh Kan duhthusam ang chuan a chak tawk lo hle a, mahse kan unaute hian an mamawhna a sang hle a. Hei hi hre rengin mi thenkhat te chuan Krismas bazarna aia sum leh pai te in rawn thaw a, min phal tak tak mai kan nei hi kan lawm tak zet a, ram leh hnam hmangaihtu te Pathian malsawmna dawng zel turin kan duhsakna sang ber kan hlan theuh cheu a ni. Tun tum hi Rainbow Mizo Channel in Manipur State a Zofate tanpuina tur atana vehbur kan khawn a thawh ngahna a ni tawh a. A thawh khatna ah khan cheng nuai thum singkua sangkhat zasarih hmuh a ni a, Lamka Group yma President kaltlangin ITLF Cell ah pek luh a ni a. Tichuan a thawh hnihna ah cheng nuai 11 singthum 300 hmuh a lo ni tawh bawk a, Eastern Command Lamka kaltlangin Hmarinpui General Headquarters Tui tha phaiah pek a ni a, tichuan a thaw thumnaah tanpuina sum kan dawn zawng zawng hi cheng nuai 15 singruk 2000 zali kan hmu a, heng te hi hmun hrang hrangah pek darh a ni a. MVV, Mizo Village Volunteer ah te, ITLF ah te leh Hmarinpui General Headquarter Lamka ah te pek a ni bawk a. Hun rei lo te chhung a thawh lihna atan khawn chhunzawm leh a ni a, hetah hian cheng nuai sarih 2000 sangli 70 hmuh a ni a, hei hi ITLF ah pek luh a ni bawk a ni. Tichuan Manipur State-a Meitei leh Zofate inkara buaina a chhuah vangin kan unau Zofa mipuite tanpuina tur hian A vaiin Rainbow Mizo Channel chuan vehbur kan khawn atanga kan dawn tawh zawng zawng leh Manipur State-a kan hlan luh tawh zawng zawng hi a vaiin cheng nuai 38 8 4 70 a ni. Tichuan tunah hian a thawh ngahna kalpui chhoh mek a ni ta a, mahse tun tumah hian hun rei tak khawnna hun kan neih dawn lo vangin vebur kan khawn mek hi khawngaih taka min ngaih pawimawh sak a, kan unaute tanpuina atana min phal leh tlawmngai ten theihtawp rawn chhuah theuh turin kan ngen cheu a, video-a kan rawn tarlan Gpay number 9862254111 ah te Gpay ni lo transfer application dang hmang te tan UPI ID phone number ngai tho 9862254111 at UPI ah te bank detail kan rawn tarlan ah te hian Engtik lai pawhin pek theih reng a ni a, sum lama harsat hun lai, Christmas bazar hun lai ta ni mah sela, kan theih ang tawk tawk te, mipui ten tlem lu a awm lo, tam lu a awm lova rawn pe zel turin inkhawngaihna kan rawn ngen a. Manipur State-a Zofate tanpuina tur atana Mizo mipui te hmun hrang hranga awm te leh Mizoram State chhunga awm ten theihtawp kan chhuahna te ITLF, Indigenous Tribal Leaders Forum, hruaitute chuan lawmawm an tiin tanpuina sum thawhtu mipuite chunga lawmthu an sawi tak meuh a. Tichuan tun tumah hian ve bur hi hun rei tak kan khawn thei dawn lo a ni tih ngaithlatu mipui zawng zawng te kan han hrilh nawn leh cheu a ni. Awle, Middle East buaina lampanga kan beng han chhi ve leh thung ila, Israel leh Palestine Hamas hote indo a intantir atangin vawiin hi an i 66na a ni ta. Nizan khan Palestine Prime Minister Mohammad Shtayyeh chuan Wion News Agency hnena interview a neihna ah Israel leh Hamas indona hian kar kua zet mai a chungkai ta a, a rang thei ang bera he indona hmehmi hi a tul tawh a ni, a ti a. Palestine Prime Minister hian a sawi zel dan chuan Palestine Authority te chuan Gaza hi engtikah mah kan chhuahsan dawn lo a ni, a ti a. Chuvangin Gaza-a Hamas ho rorelna hi Palestine Authority chuan kan kutah kan la tan mek a. Palestine mipui singthum sangli zet hnenah an tawrhna te vanga tanpuina tur Palestine Authority chuan a pe chhuak dawn a, hei hi thil pawimawh tak a ni a, Palestine mipuite luah chin ram pum nghawng thei thil a ni tiin a sawi lang bawk. Prime Minister Shtayyeh hian a sawi zel dan chuan vawiina kan focus ber chu a awmzia dik takah chuan indona tih tawp a ni, a ti a. Israel leh Palestine Hamas te indona ah hian US hian a rang thei ang berin inrawlhna nei a, indona hi a rang thei ang bera hmetmit nghal turin kan phut bawk a ni, a ti. Mahse Israel hian indona tawpsan a tum lem lo niin a hriat a, indona beipui thlak kalpui chhunzawm zel a ni a. Hetianga Israel leh Hamas hote Gaza an in fight a, indona lian tham tak tak mai a chhuah mek avang hian Israel sipai zingah vawiin hian nunna chan mi pali an awm a ni tih report a awm leh ta. The Jerusalem Post-in report an pek dan chuan Israel sipai mi pali ten nunna an chan a, Gaza hian indona tan a nih phat atanga tun thleng hian Israel sipai zingah nunna chan awm tawh zawng zawng hi Mi 159 an tling ta a, October ni sarih tanga vawiin thleng hian Israel sipai IDF zingah hliam tur ringawt pawh mi 1600 zet an awm tawh bawk a, chuvang chuan indona hi tawpsan mai thei a ni lo a, IDF official chuan Israel mite thisen hi a thlawnin a luang tur a ni lo a, heng October ni sarih tanga vawiin thlenga nunna chan leh hliam tuar civil mite mai bakah Sipai zingah tam tak an awm tawh vang hian Hamas hote hi nuai chimih vek an nih hma loh chuan Israel hian operation a kalpui mek hi a tawpsan mai tur a ni lo, a ti. Israel sipai nunna chan ta te vuina hun nimin December ni sawmah khan Tel Aviv khawpuiah hman a ni a, Israel capital atana an lo hman reng tawh Tel Aviv khawpuiah hian Kiryat Shaul Cemetery-ah Israel sipai nunna chuan ta te hi urhsun taka vuina hun hman a ni. Hetih lai hian vawiin lampanga IDF lampang hian van boruak lampang atangin drone eng emaw zat an thlawh chhuah tir a, heng drone te hi indona hmuna va che tur ni loin Hamas firfiak pawl te chet vel dan leh inhmakhua dan te va thli thlai tur an ni a, heng drone ten an va hmuh chu RPG te nena Hamas ho te Hmun hrang hranga an inzar phar a, an vaivak vel lai te hmuh a ni a, Israel sipai ground force te lo bei let turin an inbuatsaih mek a ni tih Israel drone te hian chiang takin thla an va laksak ta a ni. Tichuan, vawiin chhun dar 12 a pelh hnu deuhah khan Israel sipaite chuan drone-in thla an va lakna hmunah hian beihpui thlakna an kalpui ta a, chhun laiah inkahna a thleng a, helai hmuna Hamas hote hi nuai darh an nih thu The Jerusalem Post chuan an report bawk. Hetianga ṭan hmun an khawh velna hmunah hian Israel sipaite chuan bomb pakhat an va kap lut a, chu chuan Hamas ho helai hmuna lo inkhuar zawng zawng hi nuai darin nunna an chan ta vek a ni. Hetih lai hian nizan lamah khan Damascus lampang atangin report a awm leh ta a, Israel sipaite chuan Iranian stronghold an tih Iran militia hote an chakna hmun chu Target ah neiin fighter jet te an thlawk chhuak a, air strike an va nei ta niin Damascus media lampang te chuan Israel chu an puh leh ta a. Syrian TV ten report an pek dan chuan Damascus khawpui bul lawkah nizan zan rei tawh takah khan Israel sipai te chuan Iranian militia ho te an chakna hmun chu rawn bi tumin Set Zainab bul lawkah air strike an rawn nei a, chhiatna rapthlak tak an rawn thlen tir a ni an ti a. Hetianga Israel-in air strike a va nei nia an puhna hmun hi Syria chuan Damascus chhim lampanga Set Zainab leh Al-Badalia khaw inkarah a nih thu an report tel bawk. Helai hmuna Iranian militia ho structure tam tak tihchhiat a ni a, Kangmei nasa takin a chhuak bawk a. Syrian mi journalist Noor Abu Hassan chuan Israel-in air strike a neih vang hian bungrua leh thil dang tam tak tih chhiat a ni a, hei bakah hian Iran-in a thlawp militant ho zinga nunna chan mi pariat an awm a, hei bakah hian militant ho zinga hliam tuar eng emaw zat chu Ambulance hmangin helai hmun atang hian phurh chhuah an nih thu a sawi tel bawk. Syrian capital Voice news site in report an pek dan chuan Israel hian Gaza ah beihpui thlakna a tawpsan duh lo vang leh West Bank lampanga ramzau hna a thawh mek zel avangin hei hi Islam sakhaw betu ram hrang hranga hel pawl leh firfiak pawl te chuan ngaimawh berah an nei chho tan mek a. Israel hian kil tin atanga beihna a tawh hma hian Gaza beihpui a thlak mekna leh Occupied West Bank lampanga ram zauh hna a thawh mekna atang hian inhnuk dawk nghal turin kan hriat tir a ni, an ti. Hetih lai hian Israel leh Palestine Hamas indona chungchangah hian naktuk Thawhlehniah hian United Nations Organization General Assembly chuan Palestine mipuiten khawvel ram hrang hranga an awmna hmun theuhah te Nasa taka nawrna leh inkahhaina puang tura an nawrna chu vote la a finfiah an tum dawn a, Live Min-in an report dan chuan naktuk Thawhlehniah hian UNGA member ramza 93 ten an ngaihdan vote an pe dawn a, UN General Assembly-a vote an lak hian Israel leh Hamas ho indo mekna, a bik takin Gaza Strip-a indona kal mekah hian ceasefire agreement inkahhaina a awm leh awm loh tura thui tak a hril dawn a ni, an ti a. Mahse, The Haaretz-in report an pek dan chuan UNGA-in thutlukna an siam avang hian Israel chuan a mission hi tawpsanin emaw a thil tum ber tihlawhtling lo a, Hamas ho nena inkahhaina thuthlung hi a sign duh an rin loh thu an sawi ve thung. Hei hi a dik mai thei a, a chhan chu Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan Hamas hote hian inralthuam tunga kan hnena in inpek mai hi tunah chuan a tul tawh a, indona hmuna Hamas firfiak pawl kan man te leh An ralthuamte nena kan sipaite kuta inpe te kan en dan chu a danglam hle dawn a ni, a ti. Benjamin Netanyahu hian a sawi zel dan chuan indona chu tunah hian a kal mek zel a, indona tan a ni tang khan Hamas hote tawpna ni chu a lo thleng dawn a ni tih hi kan hriattir tawh a. Hamas leader Yahya Sinwar tan hian innunna inhlan mai hi chu thil dik lo tak a ni, a ti a. Hamas firfiak pawlte ka hrilh duh cheu chu Sinwar tan hian in nunna hlan lo turin ka ngen cheu a, tunah inpe mai turin ka sawm cheu ni, a ti. Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu hian a sawi zel dan chuan ni reilote kal ta chhungah khan Hamas firfiak pawl zinga mi mi tam tak te chu in surrender in an ralthuamte nen kan sipaite kutah an inpe a, mi tam takin an ralthuamte an tung ta a, Tunah hian la inpe ve lo Hamas firfiak pawlte hi In hruaitupa Sinwar tan hian in nunna a thlak taka hlan lovin in ralthuamte tungin kan sipaite kutah hian in pe turin ka sawm nawn leh cheu a, chutiang chu a thleng a nih loh chuan kan sipaite chakna thahrui nghet leh ropui tak mai chu in hmachhawn hnuah chuan in pek tum mah ula a tlai tawh dawn a ni, a ti. Russian President Vladimir Putin leh United Nations Organization lampang atangin Israel hian Gaza-a beihpui a thlakna hi tawpsan rih turin na takin nawrna a dawng mek a. Nimin khan Russian President Vladimir Putin nen Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu hian minute 50 dawn mai inkawmna urhsun takin an nei a. Mahse hei hian awmzia a nei lo a, IDF te chuan Gaza-a ground-a Campaign an kalpui mek chu na zawkin an la kalpui ta zel a, a hma khan US pawhin inkahhaina a awm theihna turin na takin a lo nawr tawh a, mahse US Secretary of State Antony Blinken chuan nimin Sunday-ah khan CNN hnena interview a neihnaah mitinte hian engtiang arangin nge Israel hian Campaign a kalpui mek tuna Hamas hote nuai chimih tuma beihpui a thlak mekna hi a hmawr a bawk dawn tih hi an ngaihven vek a ni, a ti a. Hamas ho laka an chet dan leh indona rapthlak tak kal chho mek hi timeline set fel turin kan beisei a ni, a ti a. Blinken chuan Hamas hote hi Israel hian a khuahkhirh vek a nih loh chuan ni dangah pawh vawi tam tak indona hi a thleng nawn leh ngei dawn a, Chuvang chuan buaina hi a rawn inher chhuah a, vawi tam tak indona a chhuah nawn leh ai chuan tuna indona kal mekah hian Israel hian a thil tum a hlen chhuah thuai hi a ngai a, mahse a thil tum a hlen chhuah hun tur hi ni rei lo te chhungin a hlen chhuak tur a ni, a ti bawk. Heti lai hian The Times of Israel chuan vawiin chawhnu dar khat vela report an pek dan chuan Hezbollah member zinga mi mi za vel zet chuan Gaza-a indonaah hian nunna an chan tawh a ni tiin thuchhuah an siam a, mahse Israel chuan hei hi a rin loh thu leh hei ai hian nunna chan hi an tam daih zawk a ni tiin a puangzar ve thung. Israel border town hrang hrang heng Gaza nena an inrina border hnaivaia khaw hrang hrang te Iran-in a thlawp militant ho an chakna hmun Syria nena an inrina border atanga hnaivai a awm khaw thenkhat te leh Hezbollah ho an inkhuarna Lebanon border hnaivaia town thenkhatah te vawiin hian rocket siren chu nasa takin tih rik a ni an ti a. IDF te chuan hmun hrang hrang atangin Israel lam hawi hian rocket an rawn kap a, Mahse, Israel air defence system te chuan heng rocket hmanga an rawn beihna zawng zawng hi dang chatin van boruakah an kap darh vek a ni tih an puang zar a. Mahse rocket siren hi hmun hrang hrangah report kan siam lai thleng hian a rik thu an la puang reng bawk. Hei hian a entir chu Israel lam hawi hian rocket hi a la rawn thlawk deuh reng tihna a ni a. Heti mek lai hian Gaza Strip chhung lampangah pawh Israel-in beihpui thlakna a kalpui mek zel a, ground-ah luh chilhin Hamas firfiak pawlte nena inkahna lian tham tak tak a thleng reng bawk a. Indona titawpa inkahhaina ceasefire agreement siam tura nawrtu zingah United Kingdom, UK, chu a tel ve vangin Israel Defence Minister Yoav Gallant chu UK Daily Mail chuan an kawm a, Daily Mail hnena a sawi dan chuan tuna indona kal mek hi democracy leh firfiak pawlte inbeihna a ni a, democracy ram zawng zawng te chu thukhat vua kan thut tlan a tul hle a, Israel hian kan hlutna leh kan nihna dik tak humhim tur hian Kan bei mek a ni a, tun aia na zawk pawhin kan la che zel dawn a ni, a ti. Israeli Defence Minister Yoav Gallant hian a sawi zel dan chuan Hamas ho thil tum leh an propaganda hrang hrang te chu nasa taka vawrh darh a ni a, khawvel university hrang hranga zirlai te chu an propaganda hmang hian nasa takin an hneh mek a, Protest turin an nawr chhuak bawk a, mahse, retheihna leh harsatna in Gaza-ah hian a tlak buak mek nia an insawi laiin chung protester te hnenah chuan sum tam tak an pe chhuak a ni, a ti a. Khawvel pumpuiah hian firfiak pawlte hian network inthlunzawmna an nei vek a, chu chu tunah hian an activate mek tawh a. Palestine firfiak pawl Hamas hote hian sum lamah pawh harsatna an nei tawh lo a ni, a ti a. Chuvang chuan rang taka hnuai chimih vek an nih theih nan Israel chuan na zawkin a nawr zel dawn a ni, a ti bawk. Awle, khati zawng kha tun tum atana report kan buatsaih theih te ni leh phawt sela, Manipur state-a kan unaute Zofa indona kara harsatna tuar mek ten i tanpuina nghakin an thlir reng che a, mihring i nihna humanity atanga thlir pawhin tanpui ngaite tanpuitu nih hi kan tih tur a ni a, Tin, kan unau Zofate an nihna mai bakah hian kan Kristian puiten sakhaw dang betute lak atangin harsatna an tawk mek a, hetah hian mawhphurhna i nei ve a, i theih tawk chu a tam emaw a tlem emaw pawh ni se, Manipur State-a Zofate tanpuina turin Rainbow Mizo Channel-in Manipur State Zofate tan Christmas Present tia Vebur kan khawn mekah hian i tanpuina sum rawn hlan ngei turin kan ngen nawn leh che u a ni.